Ole ke channel a kalo lom le chawa tunchum ka video a chuan thala ka in mu ang khian zak hnuai ung deuh bik kan vun dang ai adum deuh bik en kol var dan ol sam tak kha karon tar lang don ani atlang puin kan zak hi kan taksa kan vun dang ai in a ung deuin adum deuh bik thina hei hi chantam dak om theia thlan kan nga awangte tin kan vun le vun lawin no na sat wangte ti ani theia tin kan zak hnuai chu anno avun no big lai an awangin engti khong zong po in ukma in adum ma de ubik thina ni chumi enkol dan chu karon tar lang don ani ama sabira chuan regular taka zak hnuai silfai thin hei hi apoimo khop meya I eng ang product cha po zak hnuai varna te po anti te po mang ula in silfai that lo chuanin omzia omlem lawa chuwang chuan kan mu dona te khateng ang ke mani rongrong kan in ti faina hona khan kan in bol pei lo te alo omchang po in kan zak hnuai chu kan mai phi pa han silfai sham sham kha chuan silfai zo a ti ro kha poimo emme ni awarna konga khan chu number 1 ani number 2 a chuan body spray le roll on te hengte hi achangkain achena chuan zakharim ti chanan te po an mang chin thawa am ero chu heng hi an mani ya hianin alcohol te fragrance rim tui kan ti ang te le paraben te chu vun ta na chalo vun thak siam thei ang kha atela wangin kha khanin kan zak hnuai kan ka emo kan spray emo kan hnoi chuan kha khanin kan vun kha alo ti than zwalin enge vun kha ati thak zwala chu chuanin kan zak hnuai kha ati dum le zwal bok thei ane chuwang chuan kan zak khak te kan lo nei chi kan ni po in khitiang zak dum kan du lo chuan khitiang ang noi ringai chuan uluk te ka silfaya khatiang anga perfume te ka in ka rim tui me kha tha zak hnuai khatiang va hnoi ai chuan perfume te kan in ti rim tui khanin kan zak hnuai zel nei tura khan kong tam taken min pui don ane pathumna chuan shaving mizo hi chuan atlang puin ziah tiang anga kan shave fai chuanin tuijar hian hmul pon ang chi khanin kan potlang pui thinin ka sha ame ero chu ken maina ka ti dan chuanin tunma chuan tuijarin ka pot thin thau ta ma se tuijar po hianin kan lo po chuan enge vun te kan lo po fo pal phei chuanin alo thip du a kha khanin vun le vun te kan lo po zo lawin ne khanin ti dum du zwal hian ka sha thina chuwang chuan ka pot to lawa kema ti dana chuan ka zia thina ka zia dan thina chuan tunma chuanin tuinen ti kan face wash tinen ka ti thina ame ero chu hetia ka ti hian ka vun ka zak vun kha ka khoi rei dewa ka shat khan athip deuh hlek thina chu chuanin ka vun ka zak hnuai kha ati dum deuh zo khan ka sha thina chu achalo ka te ka stopa chuan ka di dan thara chuanin ti khan ka ahu lawin hei ka zak hmul je angai anga ka sha to ang khanin ti khan arau ang khan ka hmul ja na angin ka ja top ta chu chuanin ka khoi tlem bera chu tenga ka ti chuanin ka vun ka zak bun hnuai hi adum kha azia oma are tol tolani ti ka sha thiama chumi chuanin kan zak hnuai kan ti fai han khoi tam lo kha a chabera ni ti kha keima chuan abikin kan zia lai te khan chu keima chuan ke experience a awarna ko ngamin puina tu na sa tu tham tak ane palina chuan scrub hi poimo emema kan mai te po kal khata ve khatal kan vun tinung tur khan scrub ang poimo ang khan kan zak mai po kha tinung tur khan scrub tur ani a kal khata ve ni khat kha kan scrub nei ang khan amaya kan scrub ang khan kan zak kha kan nuai thin don ya kanin wal pa te po a hanti te kha apoi lawa chu chuanin kan vun kan zak mai ngauna var zon tura khan tam takin min pui don ane ole tun ha chon homemade karon tar lang dona chi thum hei hi mani ina osam taka kan siam thei dan tur ani dona pakhatna a chuan alu hiani alu hi kan grate tanga hei ta zia ang khan zia na kan nei khelo pon den som ang po khana tui kha aron chuak don ta khami atui ron chuak kha alu kha kan zaka khan kan hnoi don ni kan scrub don ni scrub ang deuh khan
kan scrub anga kan hnawih anga minute ni khat vel chuan minute som kan che anga minute som kan che zo khan kan silfai in kan tirawanga hei hi zak hnuai var nei na konga tha em ni anina chuan fanghma tunlaya fanghma te atam lai ani boka kan fanghma kha kan zai lep anga khami kan zai lep kha kan zaka kan ta tanga kan hnoyanga kan tat kwalanga kha ama mi ang thau kan minute som vel kan cha lenga kan cha zo huna kan sil le don nya chuan atop na bera baking soda hei hi apoimu emema ke po in ka ti thina kan zakha scrub angin soda khan kan scrub anga chuan ama mi ang thau khan kan sil le anga minute som chung kan che anga chuan kan silfai le anga hei hi zakhnoi wa enkol na na mitam takina an hmangani a ol sama mu thei me turte alonia ke po in ka ti thin ani ole kha vo in ta na karon ta lan thei chu ani a ka channel te kha milo en saka milo like saka subscribe le tu khan karon som le vek chawani bye bye le